Zinkara Gemsan Khele chuan weiwei chuan invain incheng hawem ni ti in zota dorma anom ho thu shilin master chu mania changkhan alo la holo skula po mutur om ngai lo ti in an lo shila weiwei chuan master po keima ang thawa zirlai ni ve tho ti na mo ti in alo ngai to a jaw nai chu lo chong ve in mo zabalte thugru cha ula semester to thleng ron om katum ti in alo shila lo let su tia an lo reply sup nu chuan weiwei chuan mi pa te hian an mo za hi an sungai lo ti hi a tak takem ni ti in lo zot ve wat thilpa ngai lo ani lo mi pa master anga muzarim nei lo hi thilpa ngai lo zo ka ni ti in old menu chuan a reply ya computer science zirla yem ni in ni ti ya weiwei in zo le chuan a dike ti in lo chang le weiwei po chuan ani ve tho thu alo soi chuan an oi lo chuan computer science za a som kwa chu mipa anya sin kan junior zinga mipa po ilo ni reng theya sin ti in an lo changa jawnai pon alo chhiar ve zel bok jawnai video sam lai chuan apa lo kalin game khel puya alo soma an khel dun nu chuan apa chuan na chungchang soi puin game sa boy pui lutuk chu hun khoral na mai ani lo mo ti in a soya jawnai chuan a khel chan le games angai dan te chu shilin apa chuan lo she thiamin a thlop thu chu alo shil wata jawnai po alom hle karlia apa class a chut ve tur thu a soi chuan apa in a chan lo zo thwaya jawnai chuan I class a chuan tam vak lo ti ka sha a chuan tam theinan ka puyang che ti in apa chu a shila class a chuan professor jaw hi jawnai pa ani ti ka sha a tinge chutna hi awarok ve jawnai kal ngai lo wang po ani mai thei professor jaw class hi chu anin omve e ti an soi chu weiwei po chuan alo she phave renga jaw local chuan weiwei chu ron bia in abula chuan chuan no mem ti chu a ron zota weiwei chuan en reng pa chuan omlo ti in alo chang thei sham chu ve le jawnai chu abula chuan a chu ve ngal classroom chunga omve midang chuan phone a in shil pungin jawnai history class a akalti an sha chuan an local khom ve nga supa weiwei po abang bik chuang lo a en du ve hle bok professor lo lu chuan chutianga tam no pang a class a thu ala mungai lo ti soin a thu soi ngai khatura lo kalani tak takem ti chu a zo chuan o ti in an lo chang ral chapa professor chuan en chin nan ti in class ma sa a an zir lai chu zo atuma lekha buan keu nga sap weiwei chu kau chuakin class na hnung bera an zir lai chu a zota weiwei chuan Han dynasty chungchang an zir thu soin a zir chian na alo nei ve te chu a soi ve zel boka professor po alom mel viawa midang ho chu van ne ti thu shilin a lecture a ya ngai poimu an nei thu chu soi lang zewin keipo katlang walai chuan ka mel thave lu tukania ati chuan midang chu lo nui darin an pompui thlap thu chu an lo soi ro le dwala professor chuanu chuan weiwei in chwa ve tum chu jawnai la chut wak chuan a chuak lok ngam lawa a o then khar chuan jawnai chuan I chuak du emni ti in lo zot ve thwaya weiwei chuan lu lo bung mutin jawnai po chu a tho zui ve ngal weiwei kal chuak chu a en zui reng bok aru malu nuwa a chante a shil chuan a chante nan lo thikin an lo phul pui ngal hluta thailak puyem ti an zo chuan weiwei chuan phone ka ti bodai kha ti in lo changcham et jawnai mu na chance chalu tu ka hlauta mishil ve va tur chania anti le chuan weiwei chuan professor class kal lo turin tunge ti cheu ti in alo in ti thei khum ve hle rg chuan anin om thei ema lom ti in atum bura inin bia em a phone number te idilem thingpui indun puya te iso mem ti ya nana ina zole chuan weiwei chuan chutiang ka thiam zonga ni lo ti in shat kha alo ti dai rg chuan biak na hun chalu tukin ya eng mai soi lo mo ti ya lo zo chuan thu pahni ka soi ai ti le kalome ti in lo in ti thei viawa a chan te chuan be sei van bo tak an lo ti dai library a le khazir zo a laptop en chuan an video the bandit and the musician ti po alo en thei to a video en mol lai chuan rala changin jawnai pon alo mu ve reng bok
a enzo to thu shilin a top na ati danglam emti avazota jawnai chuan ati danglam deuh thu le video a thui tok lo wang ti in a lo reply ya midang om to lo hnu chuan an video chungchang soin anin be renga jawnai in a hmu reng lai in weiwei chuan room chhunga jawnai omve ti a shelo thung weiwei in ti siak na a video a thelut fel chia ti a shil chuan jawnai po chuan result mi shil ve donia ti in alo changa weiwei chuan nu po chuan jawnai po chuan zui ve zelin a kalyam thlengin a thlir renga Geman khel ho lai chuan video contest a chakna an chan thu notification an donga give dong ve ve in koran dong ve ve bok weiwei in game a chwa san hnu chuan angai to na kom chhun zomin jawnai chu a hmel thangem thalak in thon ton ka ro do ne moni le in hmu lo ti ta se ka du ve mayanga in hmu lo ti taila game a khel lo huna ka thei ngil chhun zom theiangem ti in jawnai angai to chhun zom renga lunch ei tura an kal chuan jawnai wangin an pali chuan meiche hoin an lo bor ngal viawa jawnai chuan weiwei zong ngalin awa hmu chuan weiwei in lo en ve lem lo ma se alam panakalin abula awa in line ve ngal weiwei ten an lo hmu ve chuan za zela akar te en ring ringota rg in a shil ru sur sur reng lai chuan weiwei chuan Master lunch ei ang chia kan ei ve donia ti in rutna alo siama rg in thalak saklai chuan jawnai lo hoya wangin an za zel chuan an selfie taringot an do huna thlen chuan arwalin an soi chu ain ang ve ve a asem tupa in pakhatan chaw om to thu a shil chuan du lo ve ve in thil dang an thlang le ta zoka second brother chuan alo la khal dai bok rg chuan kan thil ein ang lo ma si kan in turin ang tala awane thak ti in jawnai te chutna lam chu an hoi phei deuh renga weiwei chuan ma se ka hmu hian ka in thiam lo tlat ti in kaw gwang hnol na na amang kha an shia ang ti a hlau deuh tlata zana match of the condor heroes a sign in anga ya wanga homa adu thu shilin rg chu ei man mo turin a shil weiwei chuan a hun man dan tur shilin an game khel tura final an lu chuan an final khel zuwa english exam tur en nun na hun ala nei thei tur chu cha itm ti in jawnai chu aron ve a jawnai po chuan match om chuan ani ma a shil ve turin a cha jawnai le weiwei te condor heroes quiz level to ber khel tura an kal don chuan old menu chuan a har sa zia shilin geman release a changa couple to tema in khel chuak theian la om lo thu an lo shil ve bok master na he anga mi a chau hian an pal tlang theiang an lo ti chuan jawnai chuan nangni pahni chuan chiang takin in pal tlang thei lo phota ati le chuan kamol ve hleinem ti in an lo chang por viau jawnai chuan adwang ani hleinem koppuin mamo ma support alo ti chuan an lung oi lo mel hle khwisa chuan weiwei chu mun thim veka omin jawnai in azon hmu theinan thil pal tlang tur level ruk nein a chan chuak don ani jawnai yan quiz pal tlanga hne na thu an ron shil chuan jawnai po lo lang ve ngalin sawa chunga chuanga weiwei shwai turin jawnai chuan tuna chang chuan kanin kopzel towang ati chuan weiwei pon lo pom ve in khovel I ma chhonin in fang ve lang miang ti in alo chang phur ve hle tuition pe zo ho tura ain siam lai chuan mi pano pang chuan anot bu lo keu sak chu en phal lowin alak sak le wat mi pano pang chuan I game khel pui I chan pa na he kha ni mo ti ya zo chuan a chang lo mi pano pang chuan I mit ti sang deu ro be sei bo e mai jawnai thlang jok ro an pahnih khan I en danen angani ti in a shila weiwei chuan jawnai chu ka role model ania chu wang chuan ka ngai sanga ma se jawnai he chu ti in ka chan thatta ka ni ti in a chang dai match of the condo heroes an chan chuan game ma sabera jen sui le anupui jawu enchantress te an tum ngala ma se round tina hne na changin a chak zo ka an chang weiwei te chu chak chho zelin final round lutin azan leya daria ta khel tur ani thu an puanga jawnai chuan weiwei bula azan leya chuan dinner ei pui tur ani ya wanga
ama theilo tur thu a shila darsari le chan ve ya atlai bera kalo lut manang ti in a shil lok RG chuan gen new technology sa changa mel dongin an interview na atlin thu an ron shil chu a chante a shil ve le chonga midang po an mel check ve tura a shil chuan midang iro chuan an dong ve lo thung RG chuan thomno anei chatok lo thu soin bazar pui turin a chante a soma weiwe chuan akal lo tur thu soin korthar nei amamo ve lo thu a shela korthar nei ve tura anti po chuan zana game poi mo ta ka khel do na tlai thei ka ni lo ti in ala chang ve fana an thlem cher cher nuwa akal pui tur thu a shil ve le sham an bazar ho lam chu jawnai mu in rala changin an thlir renga kara alu don chuan weiwe te lam hoin awa en ve a alu nu chuan weiwe chuan tuna khan min en chiang ti ro in lo mu empty in a chan te chu azot kwala a chan te ero chuan an lo ngai sak lem lawa an ho ko nga chuan sum don na soi pa in an ti ti a yu san chuan kong pui le lama khan kan department beauty ka mu sin ti in weiwe chung changa soya a hlotlin huna mei che chelo tak tak ala hip tur thu chu a soi lai chuan ama achak lo tlan chu mu lowin an accident a weiwe chu man mo takalutin laptop a on wata game ma online ngal a hun taka online in game khel turin a in ba sai ngala damdo in lo lang ve thungin jawna yero doctor ten an lo boy puya MRI ti turin an ba sai ngal yusan ro hliam lowin a om thunga jawna ya ngai twa mel viau bok weiwe chuan jawna online hun chu alo ngak ve reng bok comment lama chuan jawnai lan lo chanan rin te chu lo soin anin thina nyang ti ten an lo comment hloma entrance sa ka lo ngak don chenya I local tlang hal mai don nya ti in message awa thon chuan jawnai offline thu chu an lo shil yusan po jawnai ngakin in thiam lo takin chhuata a thu renga midang an lo thlen chuan an accident dan lo shilin a thiam lo ani thu lo shilin a ril ronat mel viawa a chante po chuan in beng dai tura shilin an lo hnem ve bok match of the Condor Heroes champion puangin red weiwe le jawnai he te an chak lo thu an puang ve mek boka weiwe po sheomati melin amu ta off le jawnai lo har chuan anu le pa po an lo om kim veka an lom hlom hle an chung te dang shil ve tura anu le pa an chwa nu chuan yi san chuan jawnai ngai twa mel takin I thatak takem na te le neyem min ente timol mol pa chuan number pakhat le pakhat bel sa te lo zota jawnai chuan zahni somli pakwa ti in alo chang dai yusan mang angin doctor ka watum chuan haumei lo in rol vatin afiam thu ti chu alo shil ve boka jawnai chuan darza zotin an game khela Chinese ghost story ya online tur le a chan we shil turin ati bok yusan chuan third sister in lo mo zan khwa in angak em lawang che chu mo ti in an ril ruwa boy hle weiwe in RG hne na game khel pui chan chadewin a yem ti ya zo chuan RG po chuan anei ve thu in lo changa in mulam pangte ingai twa nga yem ti ya zo le chuan RG chuan ai in mu chu enge changkai na ti in lo chang weiwe chuan ni tin hun tam taki man puya dunge nga te in khel du na mase engtika emo khel dun to lawin game ma online ngai to lawin bo dai ta se tunge ani emo khoya nge omti po I shedon si lawa mi pui tam tak zi nga po in lo in kalpel reng theya mel sha lo ang chau in nianga ati chuan RG chuan mase game chu chu tiang ani hleinem a chen an khel to lawa mi dangin an lo khel veli a reita kala khel lawa mase thilpa ngai ve mai ni in ka sia ti in lo chang we po chuan thilpa ngai ve mai ti in lo soingon ve a mase aril ru in mase ngatinge ka hnal viawa ti in jawnai nen an video siam chu a en non klok klok ringota na he online to lo tur anga angai to chuan video chu kan pani su nu om chun tur ani mo ti in game a online le chuan alo bo tak tak ang ti hlawin log in hlo ve ringo thu chu a in zota laptop chu khupa in tinge shom ka ti ve viawa ka du tin emni ti in ngai to na chu a kom zuya jawnai chuan weiwe in a nga reng thu le a chwa a changa ala online le mya lo thu
Ultimate Fighter chuan alo shila a chante chuan third broad chu a single le do nem ni ataka po an la in musi lawa ti in an lo fiama laptop an va bi pui chuan video lo enin janai chuan weiwei zokin video en thu a shil chuan a chante chuan a computer hi hek ti min shil mia su ti in an lo soye how me ne na chuan weiwei online theina na pui tur so min angena weiwei chuan an pahnih video chu a en non tluk-tluka janai po chuan alo en pui ve zela voi tam tak en non chuan omzia na yem ti in a phun sapa library a thu in video en pa chuan angai tuan a kom le reng to a laptop chu khupin exam a ril rup ma sapotang exam suwa ka online le chawanga master chu abauhlen lawang ti in a in fui sau sawa Call dongin Fengteng Operation Division Chinese Ghost Story achangin ani thuan ron shila weiwei nan ko chana zo chuan an video siamin contest sa pakhat na alak thu shilin lompuin an ron hlana an video chu leisak delin game chunga dalu an du thuan ron soya weiwei chuan a chian pa aron ve photur thu shilin anin biak le tur thu chu asoya weiwei po amu ta fu chau chanin weiwei chuan a chante a shilfia nuwa gema chuan lutin jawnai po alo online wa jawnai ne na changin message adong ngal bok weiwei chuan ngatinge ka zam thuta ti inain zota yusan po chuan ngai dam lo dilin accident wanga an khel theilo thu chu alo shil ve thwaya chanchin zotin jawnai muturin a kalve ngal weiwei in ilu chu alana empty angai to mel taka zo chuan jawnai chuan game ma ain lan theilo wangin ngai damalo dila Fengteng Operation Division in an biak thu shilin engtin nge ka chanang ti in weiwei chuan a rona jawnai in mu puya somin kan soi dun don nia tia a shil chuan phone number te anin pe a weiwei chuan siakin alo chin chhia ve ngal weiwei chuan a phone ti bau thu le a thar ala nei lo thu in a reply ya jawnai chuan a phone number chu ziak chuak turin alo shil ve bok weiwei in khonge kanin mu ang King University ya ka oma nangpo Beijing ai omve ti ro ti in a zota jawnai chuan ome huni nei huna kalo lam don chinya ti in a shila weiwei chuan atuk exam zo darsom pakhat le achan veya a man thu a shila weiwei chuan a kol tur thu shilin a thla weiwei chuan phur takin thomhno en kwal ngala a chian ten enge thleng an lo zo chuan thomhno le tur chuak turin alo soma a chian te pon makan ti tlang viau a chian ten a kalna tur an zo chuan interview nei tur thu a shil chave mai bok exam hall a changa a chwa chuan nui sangin nei he lo nga na lampanin phur takin akala darsom pakhat le achan ve ri to a master po university lampanin alo kal to nge yang keima ang hian azam ve thawangem ti pa in a phur mel hle a nga na mun tur wa thlen chuan a thlang lama jawnai loading ve renga zukmu a jawnai lo hoi chawa mu chuan heta enge ti ve le keima ang thawin mi ngak ven yang ti in a ril ru in a zot molmol master jawin a nga chu engtiang taka thil ti theinge ani ang le ngatinge khutia min en reng le computer science major ka ni ti a sheve po ani mai thei ani ka zuk biak nge ya cha ang ma se ka ngai zongi mo alo ti mayanga tiril rumol mol pa chuan beturi nakal ta thawa jawnai thil thleng palem ni zok ti ya biak chuan jawnai chuan chang lowin en renga weiwei in local tlang zokila thatur ngatinge ka biak kher kher le ti ya ngai to neu neu lai chuan jawnai chuan kalpel pa in thil thleng palani lo kalo ngak zok che ti in lo changa